Sin ronin chanin nula pakhat chu alo langa mipa pakhat hian lo rik rapin asilai tin chung chuan engwangin nge hetianga iti ichunga that ka chhuana sachin nen hi alo ti tor tora chu pa chuan ma se amumang lek hi lo ni in lau thong tak chuan alo har chuaka amumanga amu pa khan lo ngai ven vatin tinge imumanga thawak lowem ni alo ti chuan ani chuan nia inne na lo thleng tur vel nen hian karil ru ka mangna sa dewanyang alo ti a chupa chuan dwa taka bia in hadam turin ti a engma ngai to alo turin le inne huna kormoi tak a hak tur chau ngai to tur ti in khovela maunu moi ber ini yang ati a ko in keipo in ka thei top ka chu anga pasal le pachatak ni ka tum nge yang ti in anin ko a sin lawin thakin anin nei ni tur lo ni chepa anula chuan tu emo alo kol ami biak ne na chuan kan thil tum hi ka ti thei lo ani alo ti ma se phone le lama tang chuan iti thei tur ani kumthum don kan lo boi pui to a top na ani to don I na ani ti sharing la ti in lo shil chutia an lawin biak lai chuan kong kharun kikin me che pakhat hian monu ne na chuan Mrs. Tiaron kawin Mr. Fuyanan imo kor tur hachin turin le diklo lai a omani chuan siam thaturin mintia arun ti ani po chuan ole kalo kalang ti in lo changa ti chuan mo kor te chu hachinin silai hi alo kenga dar thalang ma a in en pa chuan engkim nak tu ka a top to ang ti in a phun sap atu kalo ni chuan mai cham lampan chuan a han kala amo kor ha chuan mai chama chuan Mr. Fuyan nen chuan ding dunin pastor chuan in nei na chu a hmang chana Mr. Fuyan chu a han zot ma sa a Mrs. inupui a ipomem ti in ani chuan o pome alo ti chutia hunan man lai chuan ses chuan ngai toiletin a thopuin aron soidan khan in nei ceremony man lain ma anlo la don ti kha ti chuan pastor po chuan ama po chu Mr. Fuyan hi I pasal ne turin ipomem ative a ma se achang lok theilo an pe a sniper chu va mu in chu sniper chuan Fuyan chu alo tin rana mangchang chuan o pome ati chia tia silai chu an ron met pera Fuyan chuan ama chu chan tumin alo von vata an ka fu lo lau an tlan son tur chu midangin ron ka ve ngalin Fuyan chuan ses chu biru turin le a boi pui zowa alo zon tur thu a shila atlan sun ngal revak lawa chuan Fuyan chuan ses chu va zong mu in I cha em nai na yem ti in ngai ven ngal le a kaching fel vek to e ti in anin nei na chu tianga anron ti boi chu poya ti thu le thin rim lo tur chuan ati ses ve chu amit tui lo tling piawin huat na ne na Fuyan en chuan alo ngoi ringa ani la chuan hei aya ro pui zok hian kanin nei na kan hmang thale do nia thin rim su ati chuan ani chuan o ma silai lo ka pin nangma wang hian kanun pa ngai ka hmang theilowa kanun pa ngai a khan kalet le du ani ti in mitui tla chuan Fuyan chu akapa a en ringa ani po chuan chutia a han kap ta mai chu makati hle aka achanga thirun chhuakin chhuata chuan atluta topa midang po lo thlengin Fuyan chhuata le chu an din hwal chapa Mrs. hi a hming tak tak po ni lawin a hming lem lo ni ringa a hming tak tak chu wan ling ani kumthum lai lo liama khopui chu lo langin bike hi chak tak takin an lo tlana chutia an tlan chu car pakhat hi wa nai thutin car chu ading deuh thuta a chunga chuan wan ling le mi pa pakhat hi an lo chuanga bike pakhat chuan a han tlan pel don chuan arun mil pheya warning po chuan alo mu amit meng chu Fuyan kha sha chuak zokin ama ani atiril ru a mi pa zok chu a thin rim ngei mai warning chu a thatle thatlo zotin kar atanga chhuaka bike ho chu au zu yin inwa molve run le tru ati vak vaka warning po chu chhuakin chu pa chu
jong yan ti run kawin in beng dai tur chuan alo ti ani chuan keima chawin kara khan omni ila apoi law ma se nang mai omte la in ti net ka hlawalum alo ti a ka chalum lo ti in hetianga I thin rim hi ka voi khat muna alo ti chuan jong yan chuan ka ti hlau che ni chuan ka ti palani alo ti ve a wanling chuan fu yan mit meng mo chu angai to chuak le a aril ru chuan ka muswal mai mai ni so kang a ti ve a wanling chuan jong yan zung bun or chu la thla in ama khan nangma nei che ka in pe huna hei hi la thaturin min ti ya a ti chuan jong yan chuan ngai to le tin anin dei la yin wanling ne na in nei in pe huna hei hi I la thadon nia a ti lai chu a hlim hle a wanling ne na chuan I ti tak takem ti in a zot ani po chuan o alo ti chuan lom wang chuan anin ko a annui chuti anom lai chuan bai khal tu fu yan khan lo en ve ringa ti chuan wanling chu an chen na a thla ho in anin mangcha a wanling in a lu tur chu light hian an ron chhun a han hoi chuan bai ka changa fu yan chu chukin a helmet a phela ama ngei ni ti a mu chuan ina atlan lut nga la silai chu a chu ngal kumthum liam ta a thu don kha she chuakin ani chu jela atan lain a thi ti in an ron shila ti chuan wanling chu a silai ne na film khur ta ka en kwalin tu ver lama han pan ma se nung lama chang chuan silai ron tinin fu yan chuan kumthum nuwa kanin mule theita alo ti a wanling chu ading khong ta renga fu yan chuan a silai chulak sakin a silai mu te chu ati chuak ta veka banga nor phein nang hian engthil change ka chunga ti nia in shata a han ti nangma wangin jela hun rei tak ka tanga kumthum liam ta a kanupui ses kha ini em ati chuan ani chuan ani thule ami sunani a ati mai thu chu alo soye fu yan chu a thin rim hle a silaya tinin nang hian ka oma min ka pa a han ti wanling po chuan phubala tura lokalini chuan min kap theyang ati a ani chuan zung bun chulak sakin nang hian ina wang chau tak takin min na ya ati a azung bun lak le ta han tum chuan abiang ati pem pha a wanling chuan fuyan la chuan dim ya lo chuan banga anor beta akor chung hak chu hlim sakin anung chu a han en mase ta tu azya sakha alo om to haulaw fuyan chuan itire amwa ti in keima shim shim hi om to lo ang main engkim no re ve ki tumani nge yang ti in chuthleng lama chuan a pot pheya silaya tin reng chung chuan kanin hwal na kha ilaka chuan engma lo mai ani mo ati a I pasal hwal khan mi tu emo a chan him ti kalo shia a ati chuan wanling chuan ani khan engma sha ta nei lo nuk lu thlek suang che ati a chuti lai tak chuan kong kharon kikin jong yan chuan lingling ibe ki the ngila ka ron ke ngania ti in kong khar hong tur chuan a ron ti wanling chu a hlau thong hle a chutianga annom chu a mu a do si law fuyan la chuan hetiang hian I pasal hwalin mi padang yom puyani ti muta se engtin nge angayang che ti in a om vel chu a chul kwala wanling chuan du tok tur lo ti in an thom ring deuh bok nen jong yan chuan lingling enge diklo om alo ti wat ani chuan ai ka ke ul pala ti in bal turin ka in phel vek to a bek chu pawh na khan lo hnu chha mai ro a ti a ani po chuan ole ti in halum la avot si a idam lo palange a ti a akal san ta bok fuyan po chu in la shangin wanling chuan atnaya omte chu tinalo turin alo ti a mase ani chuan kanne na engti kong zong pun ilet le theinan ma kala ang chuan nangma nge yin min ngen bukang ati a akal ta bok wanling ve chuan imumanga bak kadi lawang che alo ti a ti chuan fuyan chuan atnoya thok pakhat ne na chuan wanling na ya omte chuan diklo taka thil ti an nei ni chuan
lo boy pui chan tur chuan na ti a wanling po chuan ama a tho pui te chu va bele in fu yan ala dam thu chu awa shela an ni la chuan a thi ngei thu an lo soi si ma se wanling chuan ni lo ka mualom ka bit ngei in min en dan te a chong dan le a om dan zong zong kha ama ani a han ti chuan an ni po chuan an lo chui chan tur thu chu an lo shil ve a wanling pa lo langin rewak lawa chuan inspector te an lo luta an company in sum thiang hlim lo tak an lak lu wangin ama chu an ron shwai tur thu chu an ron soi ta mai makalo ti hle a mase an kalma chuan wanling churun kalin apa chu thil thlenga ron zot apa chuan alo shil ve a ani po chuan pa company hi goshi nen inin so mem a han ti a ani chuan o alo ti tinge a han ti chuan a phone lo ri in jong yan lo ni a ani po chuan an company lama boina an nei thu le investor te anin hnu do awanga na anga thu te le ama mutur puwa alo kal lok theilo tur thu te chu alo shil ve a chuti rolin news a chuan apang tu chuan goshi CEO thar run le thu le a ro chun tu tur ani thu te a run puanga wanling chuan a han mu chuan makati hle fuyan mutur chuan na vakal tanga la vursur noya chuan alo ngak a han mu chuan awa pot dinga chutia alo wan chu an hun kal to sha chhuati rin fuyan chuan angai to le ta wanling la chuan a ne na chuan khonga in kan na ya omte tinalo su I du ani chuan ka chunga phuba chu lamai ro ati a ani chuan zan in party na min choi om la kalom zo ngai om chuan I chung te chu ka kalti rang ati a hak tur chu a pe a kal san zui ta bok wanling chuan en zuin a ril ru chuan I soi anga I om ka be sei ti in a phun sep ti chuan klapa chuan vakalin party na room lam chu apan pheya khatia apa te ne na news an han shat khan goshi ro chun tu tur chu tu dang ni lawin go yan lo ni a wanling chuan apa ne na chuan pa min lo ngak ro engkim ka siam tha ang ti in a kal ngal fuyan te company ya chuan valutin receptionist ne na chuan a mudu thu a han soye ma se an lo rem ti lawa appointment nei lo tan a mu theilo an lo ti ma se fuyan ron kal chu mu fu in bia ka han tum ma se ani chuan a kal pel ta da ya ti chuan pona chuan alo chwa hun chu alo chang ta top meeting nei in fuyan te chu an lo thu a ma se ani chuan wanling ringot ngai to in a han dak chuak chu pona a om chu a zuk mu a na ba nga an han chwa po chuan alo la om ring chu alo ni a ti chuan clubroom chunga chuan a valut a chunga chuan fuyan le midang an lo om ve a an han mu chuan wanling chuan Mr. Fu a han ti ani chuan a chan pakhat ne na kaltur chuan a ti a soi ang chuan chu pa ne na chuan na va thu chu pa la chuan enging emu soin wanling chu a bekwala ani chuan fuyan chu awa mel thin ma se ani chuan enga ma angai lo lui tlata wanling ti thei to lo chu ding thutin a thin rim ve ta deu chu pa la chuan ti lui na lam I du so ka ni mel ti in a han ban vela wanling ne na chuan du thlan tur ka pe ang che he ru ma mi pa I du ber fopla ka kalti rang che a ti a ani la chuan fuyan chu va panin a bul mai cha chu ti hian I om tir do nim ni a han ti ma se ani chuan engma alo soi lo ti chuan wanling chuan zuk na in a han chu la an hun kal to ron langin gang thil vela fuyan le midang an lo in dora ma se an du angin thila kal lo wangin silain fuyan chu an lo tina ma se wanling ron in rolin dan bo chelo tura ron ti in choina a ron nei ti ra silaya amu pakhat che da in an hanin ka choka gang pakhat zok boss nen chuan an van nei ve ve zela an voi ni ve ve ya po ma se a top na chuan wanling chuan a changa a sheru ve hle pakhat pa la chuan thil ti in ngonga nei thui thina sin alo ti khum vela ma se a me po ma chuan
fuyan chuan asilain midang chu aron kapa ti chuan an pahnih chuan an tlan chhuak thei ta bawk kar khalin wanling chuan atlan puya fuyan chuan thoveng taka lo bia in kawngsira park tur chuan ati an tin hnu chuan aron pui chante azota ani chuan poisa wanga ni thote lo soin engza chiang nge idu ati chuan million thum a han ti fuyan chuan a hnuai thok tur ati in a seat belt a phela a fop ta bawk ti chuan wanling chuan klapa chuan fuyan chu hnaya chulin a fopa a bul hmeichhia chuan lo thik mel hle in fuyan la chu ding chhuakin wanling chu a han vuana a aya war chuan a lo fop wanling chu anam beta chutia anom lai chuan an bulami te chuan lo en ve thupin chutianga ti tura ti tu pa chuan ti te u an tan rumi siam tiang u ti in chhuak tur chuan an ding swawa ma se fuyan chuan angai lawang ron ti in wanling chu akaya an chhuak ta zok abula nula lo om ve khan ariru in unau payan bula meiche om thei chu keima cha ka ni turani alo ti ve boka khapa wanling du thantir tu pa la kha alo thin rim ve hle bok an pani chuan elevator a chuan innor lutin fuyan chuan wanling hne na chuan nang hi chete pon ila in thlak lawani hi ti in banga chuan anor beta mi padangin an khoi che hi ka phal ring hlek su kha I pasal hwal tur po khan ati chuan ani chuan ani kha enga ma ein nam hnoi lo ti in jongyan su khoi lo turin lo ti ani chuan a thu ani thu le an company in investor tur an mamo fanga alo biak thu a han soya ani chuan adu ani phot chuan ka ti chhevek thei a han tingal zat a phone phorin a call ngala jongyan chuan club parking lota a thu alo soi chuan elevator a kan lo chhuk mek kanin bedonia ti in anin biakna a ti topa wanling hne na chuan alam hoi tirin hetiang hian ipasal hwalin kan omdun ti sha se engtin nge angayang che ati a elevator kong khar aron in honga jongyan chuan lo ngak ma se wanling chuan a muang ti a hlau khop maya fuyan po chuan lo ko in jongyan hne na chuan kanula shwai hi a rui dewa nidanga kanin bele moidonia ti in a shila ani po chuan ole lauti ve moin ti chuan wanling chu pomin a kalpuya ani po chu a oma chuan a beitlat karada lutin a bo zui ngala a hne na chuan engma ti thei nei lo ka du chuan ani le ipa te hi ka chan chuak thei an boina tang hian I ti tur chu min ti lo mani mai a ti chuan a fopa ani chu lo tal ve in engtin nge ka ti lo mang che a lo ti fuyan chuan engtin nge ka lo mirin a ti a ngonga chuan a han fop le kha klapa mi pa kha lo langin tu te emokolin Mr. Fuyan me che nai pani kha lo man ro ti in thu chu a pe a warning po chuan ama alo tho na security lam chu bia in anni chuan imi soi kha kan chuya goshi company ro chun tu turani a ama in mi puima a ala in lan ngai mi alawa awai kharun in lan na ni in an mail ain ang mai mai ani an ron ti lau thong lo tur chuan an ron ti a ma se ani chuan a ring thei lo adi en example kalola ang binlo check sak the ngem a ti le a anni po chuan an lo ti tur thu chu an lo soi ve a chutia anin be zau chu miswal te chuan alu churun tuamin an ran kidnap ta mia mai inram to ni om taka hian shwain alu an tuam na phe na chang chuan chwa turin le poisa an pek aya tam pek chu a han tiama chu pa chuan alu tuam na chu a han phel poisa mai in min ti lung oi ringem ni a ti a chu ti ralin khanula pakhat klapa mi thau kha an ron shwai ve a ani po chuan thlatur chuan lo ti ve na sa tunge kani insha empty in ani na te chu a han soya khatianga in soi thei fa kha angai lawang an lo ti chuan o nangma mo lo ni ya hetiang thil lo ti tu una paya ni tluk lo wang ma in nang ki ji mai hian hetiang hian ma ila amo a han ti
ani la chuan thin rim deuh chuan engma ti thei nei lo ngoi mak ro ti in anau te chu thu pe in ani hi khoi ru a ti a soi ang chuan an han che tan chunu chuan top turin ati ta chiama ma se an top lo chiang hle kg chuan a sex video siam sak ula the dar bok ru a ti a chutia an han boy lai chuan wanling chuan top turin lo ti ve bok